in zawai in kan lo lom le ve ka cheu khovel Chanchinthar I lo ngai thang u kan ngai thak tu te chu US President Dinner Party a Cristiano Ronaldo kalchuan Sawisel atok na sa hle Nigeria rama Christian Martyr Tetan Nicki Minaj atong chuak Prime Minister Modi le apol BJP te Aishwarya inakhak zai thiamlar Billie Eilish chuan khovela mi hausaber Elon Musk azin hlak Rolling Stone magazine in Blackpink te chu khovela K-pop group lian bertia an soi chuan in hnial na achok chuak Miss Universe 2025 Thailand anei mek chu attract ta a Miss India Universe chu beise na sang tak nge na kan thlir mek lain top 30 a jin kong atop chanchin kim changzo kin ngai thla ila akim changa ngai thla khi athange nge zele Saudi Arabia lal fapa Mohammed bin Salman puala dinner ropui White House abuat saya khovela footballer ropui Cristiano Ronaldo chu telve in hei hian in hnial na achok chuang na sa hle achan bernia lang chu Donald Trump US President nen thala dunin an nui dun vela chu chuan mitam tak mit ati khamwang ani US President Donald Trump hian hotu anga emema Democrats lamle thiangzau pol du dan dana tumten ahwa takte inan huwa a an huwa chan shang shanga dan loveral tlana thon hote gender pani cha omti a soiwangte kumtling lo le no pang transgender a insiama phal lo wangte le work culture shim adodal wangani in than ma lokpo khan tha hial antum ani kha chung zong awang chuan chutia Ronaldo me Donald Trump nen him taka tha an lavel chu an rilru anna ni om tak ani chongkam deng khong tak taka chongkhumin an ngai san to lo thu an soina samaya Instagram lama po na sataka bein an follow be pui an thlak chua ma se tun thleng hian Ronaldo chu khovela followers nga ber alani a footballer lar ber alani reng thau